Lawrkhawm episode za somni hriatna WHO a chesual kan khawvel hripuin min ti boita ka chuan mi tam takin China siam chu ani ti te ama a ron ve reng nature ani ti te hi kan ti tamber ania a chian na turin engma hmu chu alo bok si lo then khatin politics lam thil ani super power ni du wang te an han ti le zel boka tu thiam lo nge ni ta ang then khatin China ai chuan WHO thiam lo ni soite an ve tab nok maya heti la hian USA lampo ngoi mai lovin WHO lama a poisa chhun lu thin chu ati top tur thu apuang tarup mai bok hei hi chan thatok tak awang ani ang ti chu ngaihtuahnaah theih ani engwanga ram sang in WHO hi dem lui nge an ni I han chui zau don te ang World Health Organization WHO kan ti hi khawvel ram sang te hriselna lama min phuar khom tu ania khawvel mi puiten hriselna tha kan nei thei na thu nei tu ania kumtin ram sang te hian poisa an chung khom thina chu atul angin an lo mang thin ani America hian poisa a tho hnem lor laka kum khat chunga WHO a sum chhun lu hi dollar makta duai zali vel ania chu khawvel ram sangina kan poisa chhun lu za zela som panga lai ani China lam hian kumtin dollar makta duai somriat paruk vel an tho ve boka WHO a sum chung hnem pahni na ani he hripui alo len tak ma December sang ni som pakwak han Taiwan chuan WHO hena tuna hrileng mek hi mihring tan in kai chon a hlawom thu alo hril to a an ram vice president Sian po chuan he thu hi asoi ani chu fin fia na le ngai tu chun zom na po om chuang lo chuan WHO chuan an hnol fitlanghal thak maya ma se an hu rei lo te a chu hri ngei mei chuan kan khawvel chu aron ti boi tanta hei hi khawvel ram hruai tu dang te ti thin rim em tu chu ani engwangin nge WHO hian ram hruai tu dang te po hril lova ama thua Taiwan thu soi hi a hnial rik mot January ni som pali sang ni som ni khan WHO lam chuan Tunlai hrileng hi a hlo om lo thu le mishinga in kai chon thei lo thu te an tar langa hemini vek hian Wuhan Health Commission chuan mishinga in kai chon thei lo ti thu tho hi an chu ve bok ani hei hi WHO lam hian engtin nge a hriat January tha khan China hian a rukin he hri hi an lo boi pui fe to a hlo om zia po an hreto ma se chung an thu hriat chu zepin China lam thu nei tu te chuan a hlo om lo thu WHO lam hi an hrila an ni chuan chu lo pompuin khawvel hriata a hlo om lo thu an puang ta ani he an ro rel dana hian ram hruai tu tam tak an lungoi thei tlak lo WHO lam chuan China soiwang ngotin engtin nge he hri chungchangah hian ngai dan a siam ngot ama hian fin fi atum lo mi chu ai po a thin rim na ber chu China an ni awangin emni a thu soi hi apom he hri hi a in kai chon thei lo tin ramdang hian hrilta se an pomangem indu sakna thil ani theiangem thu an pona tanga ni somli pang hnu vela chuan khawvela mi nuai khat velin chu hripui chu kan han vei ngal pang maya lo thei loin in khar khip le in hlat tak om social distancing te chu aron lar chho tan ta chu hripui mihringina kan in kai chon thei lowa an soi chu kan lo in kai chong thei khop maya azun zam chu Europe ram tam tak ten an han tuar phota abikin Italy ram torna satzia phei chu arab thak le ani chu minua darzau zelin China in an elpui ram apianga chuan athokna emoti mai tur ani a adam doi siam chu ala ne boxi lo khawvel ram sang te chuan an ram mi le sa an vuiliam ta zut maya in dona wanga mi som an thi point ramin angai poimo te reng nen chu hripui chuan ni tin mitam tak athat ta pop mai ani WHO lampon mi thiam le scientist te ruain ati dam dan tur an han ngai tu thina mason na om theilo March thla chuan thuthar ron nei lein he hri ti dam na budget dollar makta duai zaruk somsari panga chu ti san ni in dollar makta duai sang khat 1 billion vel an mamodon thu anon soita ani January thla vek hian WHO director Dr Tedros chuan China hi atlo nge a Dr Tedros ala chuan China ram chu ati dam na boi pui tura thu pek chu soilo khawvel hriata a fakta chiam maya hemi apuan lai hian mi sangli velin thi pui to in khawvel ram puma mi nuai khat sing khat sang riat vel kai anom to ani
hrileng chu darzelin China in economic lama an elpui bermai America rampo chu azuk thleng ta a masanga ta to parorum le lul tana an lo hruai thin ram America chuan chu hri chu an tuar chu ala na khop mai a ming po a ko du lovin China virus kung flu ti ten an ko thin ani US le juda ho hi chu Khawvela po mani ram mi te chan pena thei tak an nia an ram mi thiam ten an han chuya thu chiang an han hriat chho zel ta kha chuan Trump a chuan WHO lam chu China thu hnuaya tin adem ta ngek mai ani politics aya mihring hriselna kan ngai poimo zo ko wangin tranpuina po hi kan peto lawang tin thu apuang tarup mai ani he hri aron len tira thudik ron soitu Dr. Lee la chu China sarkar chuan dot avor dar tin an da thanghal mak maya Dr. Lee chungchang hi WHO Health Emergency Program a po zo ani nge a WHO thupuang tu Michael Ryan chuan Dr. Lee thi hi an tuar thu an soya chumi hnu loka China lam tan niom takin hrilen tran tir kha chuan hrileng ma hriat thiam alom lova tumah dem thei ani lo an ti le sham January ni somni chuan China lam thu nei tu te chuan mihring tan he hri hi hlawom ti chuan puang tange a hemi hnu hian Wuhan po an lockdown thu an soibok ani akar le mai a chuan WHO lampon he hri hi ngai sakangai ti chuan puang ta ani hemi baka hian USA lam thin rim na em chu China mi ten he hrik hi an put dar a hlau om awangin China mi te khawvel ram sanga zin chuak tlem tura an du thu an soi chu WHO lam hian an pompui lo le zel nen Japan ho po an lom lo ngang aniang an deputy prime minister phei chuan World Health Organization WHO hian China Health Organization WHO tiin ming thak ro se ati chuak nge ani hei baka hian mi pui ngai dan Lawrkhawm ming sign tu mi nuai nga aya an tam chuan WHO China Health Organization tia ko adu thu te asoini tuna hian mi nuai sari velin ming an sign to ani heng mai baka hian hriat tur poimo tak pakhat chu Dr. Tedros WHO ho tupa Director General hi Ethiopia fashin zinga hedin hun lua thei masaber hi ani a chu mai pia lama medical doctor ni lo WHO ho tu ni thei masaber ani bok entin nge ani thei achan bul pui ber chu kumsang hi som pasaria in thladna khan China lam hian an support that em wang ani heng te awang hian emni China thiltihah a fak thei em ni ti chu khothlang lam chanchin bumi te chuan an soi tam ber ani a Dr. Tedros WHO ho tupa ani ma chi a hian China mi Dr. Margaret Chen chuan WHO hi kai hroi thina hriselna chungchangah buaina om chuan aron chuana ram chu order taka thu pe in ati re dan tur te po ma an la tur ani ti thu te apuang thina China mi ma ni ram po du sakbik chuang mi alo ani awangin mitam tak chuan Dr. Tedros ate ang administration thiam lem lo tan chuan khawvel pum in remna le muan na siam hi a harang anti khawvel kan han boi ta ka chuan China chuan aven na thomno PPE kan ti chu khawvel ram sanga a hral chuak ta chur maya mamo lo rama om thei lo awangin sum tam tak an la luta ram lian tak ta pon China chu han hovio don ma se he PPE awang hian an tilangam chi alo ni na lang China chuan heng an sum lak lo tang hian ram dang chan puinan $1 billion za somli pakhat pechuak ve ro se ti po alar hle he thu hi US soya mitam takin an ngaya amai ro chu he thu hi Germany chanchin bumi te soi chua midangina an lo soi pun le zok ani Khawvela ramro pui berti taka America ti lo hi chu China han soi sel ngam po anom manglova an President Trump chuan he hripui hi China siam chu ani ti chu apom bur mai boxia chanchin bumi ten an komna approve na ineem anti pon konfi takin kan chui chianga he hripui hi mihring siam chop nge ani ashika a hling spike hi tumah in an siam thiam lo a siam thiam chu China chau ani ati re dan po an hria ati bur mai ani White House lam advisor Peter Navarro po hian he hri hi hlep du wanga siam ani a politics awanga poisoi lo te tha na man ruwa ani ati White House chunga room pakhat East Room antia Trump le reporter te in komna po Trump chu athinarim hle a WHO hi China in phen na mai ani an ho tu pa China azin chan po he thil thup tura an du wang hi ani China lam hian
Joe Biden hi ka chol huna po America president turin an du berang achan chu Dr. Tedros ateang poka China ngai sang tu ani iwang ani ti te po asoi tel hial ani WHO lampo hi poisa aom lo chuan engma anti thei big lo ni nalang chu nga poisa tho tu lian ber US in tranpuina apek lo tur thu asoi te chu an ngai tu na te po ati buai ven yang thu chu asiamin he hridona hian China le US chu an poimo ber thu asoya he hripui hi politics takalak tur ani lo te po aron ti ani tin khawvel hruai tu te kanin lungrual lo lutuk hian he hri hi ati dar zaw ani te antibok Khawvela hrilenga chuan WHO hian thu an nei em a Ebola le H1N1 hri alen pok khan minol puina kan tur ma khan ram sang te chu a in ven na angai thu an lo hril dar veka mitam tak thi tho ma se in ven na alo man thina wangin azia hle ani tun hripui po hi in ven na man yom takin alanga ma se ram pakhat ngai dan WHO in akal pui zok awangin kan tuar ta ni nalang WHO ho tupa Dr. Tedros hi mimalang pon bei atok na sakhop maya ama hi mi hang alo ni bok nen vunrong manga in musit na tepo alo tong aniome a Twitter account ta te hial midum ani ain chuan jok thu tepo asoi lang ani nang nge ngai dan vele WHO hi anlo thiam lo ni in ingayem comment lama ron sei vero le Lawrkhawm lo thlir wangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hriat zel thei nan bell hi ilo click don ya